Kan video clear tu te in zawa in sibai le vek ule tun chuma chuan movie mu nom tak Royal Winter ti kha kan ron recap le dona ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sak le zel turin kan so ma cheu movie in chen na chuan megi hi lo langin ani hi United States anula mel chale nal takani a zirna lama hian law degree lai nei ma se megi hian no pang zirtir chu no ma te zo plat maya hei wang hian zirtir tu a chang ta ani ma se zirtir tu anga thona ringot chuan sum le pai mamu ang chu pushu zo lawa chu wangin a palo farma chuan na hi avadil ve top mai ani apa farma ni se hlodlin chu a in ring lem lawa a chan chu experience nei lo wang ani interview te zo nuwa megi chu chanu sarai nen chuan restaurant ta chu chhun ei pa in anin koma heta hian sarai chuan Calpurnia a inti thoveng tura jina tum thu shilin megi chu asom ve a megi chu boilai takalo ni bok nen solma mo nia in sha ina chanu somna chu lo pom sak ve ngal mai bok ina thlen chuan zin tura thutluk na chu anu hne na suin anu po chuan lo pom pui ve maya azin na chuan ma phurna le hadam na thlen ve nge ya be sei pui ani ma se pa I ro chuan lo pom pui ve tlat lo mai athil ti tum chu chhul tura ti in nalam chungai to chhun zom zok turin a shila ama angalo yara ni ve theinan thei top chwa tur chuan a shilbok hemia soipa hian a hnadila po chuan an manager chu ko sak thei thu le atlin ngal thei mai rin thu te chu a soiboka result a nga vel kher chu angai don lawani athu soilai chu megi hian lo put chatin na chu ama thiam na mang nge atlina du thu a soya anu po chu lo enrollin an pa chu han be vela an na interview na result a chwa ma in megi chu Europa jin tur chuan phalsak mai turina handil saka anuwa chuan pa po chuan phalsak ve thei ta hlawani mundang da ya hian lal fapa ejian hi lo langin ani hi Calpurnia ram chung lal chung ko fapadu takani a apa athi awangin lala nim hne na hun hi man tum alo ni meka ruam man na de chu kalpui mek ni in lal fapa achangin lal din hun chu achel ve chep to ani ejian chuan chu mi ceremony mi tur chu a assistant Felix Sanien chuan an lo soi meka an soi du te an soi zo chuan ejian chu a chung ko dang te nen chuan tuk chuan an e hawa anu hilal nu pachisia I ni in ejian chuan lala ni nem nge na tur chung chang chu asoya ma se anu chuan a mi zia chalo tak chu lo soi chuakin lal in chu du hun huna chwa san chin ba ka me chia te ne na party an nei fo chin chu asoi sela chu tiang mi zia chu lal tur mi zia ani lo zia te soin azil de uhlakani ejian chuan anu thu soilam chu lo ngai to lem lowin lala ni lomna a chuan mi puinol puite po tel ve thei se adu thu a soi ta dai mai anu la chuan chu tiang thu a soi chu makati in lal chung ku kalphung ani lo lutuk thu te chu a soya a phal lo bur mai movie lo lang le a chuan megi le a chanu sarai te chu Calpurnia an thlen lai hi alo langa khopui chu fangin nuam po an ti dun hle ani ti chuan fountain bula hian an sola heta hian sara I chuan poisa mang hian du thu a han sama hetia ti hnuwa hian tour group pakhat chu hmu in an rualakal tur chuan megi I chu asoma ma se megi hian mania khopui fan chu thlangin an thlenna hotel a zanria ei mana ho tur thu chu a shilda zogani ti chuan chan dun pahni te chu an in kalsan ta a megi I chu ma te chuan a kal tarak raka heti la hian alukhum chu thli hian lo chem len sakin kongpui taka chuan atla a megi in sara tumlai tak hian mi pakhat bike khal hian ron chil tamaya hepa hi ejiana khalo ni in athil ti chu enga te vak alangai lo zuya megi I chuan alukhum chu lale in a theidan dan chuan a hantifaya heti lai tak hian ejiana bok khalo tlan le in megi I lukhum ken lai chu aron chu sakle tadaya hei hian megi I chu ati thin rim hle mai ma se he thil thlen hu hian ejiana khalo lang le in megi I lukhum chu afai hian ron ken saka megi I chu pengalin hei ba ka hian sana atum lok lawa alo lak tel nen chuan a pe a chutia ulsam taka hun tampo liam ma a alukhum ati fai theidan chu han zota ejiana chuan fiam thu lo changin magic manga ti fai thu chu asoya ti chuan an pahni chuan thil thlenga wang chuan an in ngai dam tuna hemi hnuwa hian ejiana chuan megi I chu tlai lama fountain bula hmu atum thu shilin akal liam le tamaya ejiana lalata na nem nge na hun tur chu alo thleng chep to a
Ejiana ri ruwa chuan mipui nol pui tel theina tura ruwa hmanna nei chu ala lang tlat mai. Chu wang chuan lel chung ko advisor chu thil ti dan tura zo taroi maya. Ma se advisor chuan ngai dan mumal takalo pe thei bik lo. Ejiana tan po beidon maya maba kanita a. Heti lai hian Maggie po khanan thlenna hotel chu lo let le to in. A chianu hne na thil thleng te chu a han shila. Heti lai vek hian meche pakhat. Kadia i hi hotela chuan alo luta. Ani hian Maggie ichu sha dreng na ang hi alo zura. He no pang hi hotel staff pakhat chuan lo mu in. No chwa a han tuma. Hetiang ati na chan chu an mi khwalte alo ti boy mo ati wang alo ni a. Aron haudon chuan Maggie hian lo chanin. Athil zur po chu dora tum thu ti alo soi boka. Maggie hian no pang hi alom ve shim shim boka ni. Chumit lai chuan Maggie chuan Ejiana thu soi khashi tho ma se. Han in mu chu angam mai lawa. Ma se a chanu sarai chuan lo fuin. A kalpui hial boka. Ejiana alo lan chuan sarai hian. Mi fil takani ringin an pani chuan a kalsan ta ani. Sarai kal nu chuan Maggie ile Ejiana te chu. Cafe a hian chol turin an luta. An thlen vele chulaya thuk chuan Ejiana chu lal bertia kawa han tuma. A soi man chepa. Ma se Ejiana chuan. A mui mai ti dang lamin mi pa ngai anga che te du ti. Supa po chuan lau she thiam ve maya. Maggie i mu lai chuan Ejiana hian. Lal chung ko mi anga chu alo du lawa. Alo she lau sa buk nen. Chu tiang chuan chun zoma du tari zo ka. An pani chuan thil te ei du nin. Chu mi pa chuan inge muti an soi du na. Maggie i chuan a pan. Luyar ni tura anur na te chu soin. Ejiana po chuan anun prezer na tak a chunga. A pek ve bok thu hi alo soi ve a. Maggie chuan no pang en kola zirtir nuama ti ziati a soi chuan. Ejiana chuan makalau ti hle maya. A chan chu ani po in no pang alo lum ve wang ani. Maggie in Ejiana chuan chung ko chung chang han zo chuan. Ejiana chuan thu dik shil lawin an chung kwa chu. Sum do na lama anin rol thu chau chu a soya. Maggie thlenna hotel chu an thleng der mai. Maggie chu Ejiana ngai na zong tak ni in. Maggie i hne na chuan in mu le adu thu a shil ta topa. Atu ka chuan Maggie le sarai te chu. Hotel staff te hian a bik taka siam tuk chuan hi an lau ken saka. An ni pahni chu an lom hle mai. Ma se an she thiam che alo boka. Staff pakhat chuan Maggie chu Ejiana hne na changa le khathon hi a pe a. Chu le khathona chuan an tuk chuan tur chu. Ejiana na tum sakti hi alo in zia ka. Hetianga che thei takani awang hian Maggie chuan Ejiana chu a ring hlel ta dewa. An hotel thlenna te chu a chung te ta immuni o ti ina ngai tua vela. Ma se hotel staff te chuan Ejiana ni na tak tak chu an soi du mi alawa. A chan chin chu tlem te chau soin. Mi fel tak chung kwa an ni thu chau chu an soi ani. Hemi hnuah hian Ejiana le Maggie te chu in hule in. An pahni chuan kho pui le a che vel te chu an fang du na. An chan chin te in shil tunin an in zom na chu a ngit tel tela. Ma se hetia an in kom lai hian. Ejiana assistant Felix Sakha nun kol deuh thutin. Lal ina le ngal vat turin a run shil tamaya. Apoi mo ani ti she ngalin Ejiana chuan. Maggie chu poi ti takina kalsan ta ani. Atu ka Maggie le sarai te chuan museum an vat lo a. Heta hian Ejiana le anu thalak banga lo intar hi an hu a. Ejiana chu an ramlal fapa ani ti an sheta ani. Maggie chuan Ejiana chanchin chu internet a chuan han en chianga. A chanchin in zia na tam tak hi lo umin. Chunga chuan mi kholo le mi che tam tak kop ching ani thu te chu lo in zia ka. Hetiang mi chia boy pui don hian mi pa ngai anga in lan chin thu te chu lo in ziak tel bokani. Maggie ten museum an chwa san chuan Maggie chuan. Ejiana hi va mu in. A hne na chuan ani na tak tak a sha thu le. Lal fapa ani thu te chu a soya. A sha ti a sha thian Ejiana chuan makati hle mai. Maggie ila chuan Ejiana chu chwa chal zelin. Ingwanga do lo shil chungi ani ti te chu a zota. Ejiana chuan a tira changa biak dana. Ama chu mi pa ngai anga in sha tira tum mai thu soin. Aril ru shwai ko e tum lau zia te chu a soya. Ma se Maggie chu a thinrim sa nin. Chu tia a soi po chuan a thinrim na chu ala re thei mai lawa. Chu wangin a thu shat ang zong zong te chu soin. Ejiana chu mei chia kop kwal ching ani thu te chu a soya. Ma se Ejiana chuan mi te thil soi chu adik lau thu te soi ve in. Maggie chu a ma zui tur chuan a min thei ta shama. Ti chuan midangin an shat lau na tur huna chuan shwain. Heta hian no pangan lau nuala. Building chunga Ejiana chuan Maggie chu. Felix a hi a in hmel sha tira.
ama lo ngak lok tura shilpa chuan abula no pang volleyball khelte chu a khelpui ve le ta a hetia volleyball a khel lai hian Felix a chuan Ejian an mi te shiat lawa no pang enkol na adin thu te chu a shila lal chung kwa mi te puin he thila ti hian shiat lau thu Felix a hian a soi buk ani Felix anin an in biak lai hian Maggie chuan Ejian na hun tamjok no pang enkol na na mang ti chu a shi thiam ta a heiba ka ama chungchang chalo tak an soi chu adik lo zia she chang ta buk ani hetia anin biak lai hian kadia I kha hmu in ama a an hotel thlenna a hmu kha ani a abula vakalina chanchin te avazota Ejian institution siama chuan kadia I chu alo cheng ve ani kadia I chuan Maggie I chu be ve in no pangdang ne na inkom chu har sa ala ti thu te soin Maggie I chuan a the angina han chok phura a hnuwa kadia I chuan a hwai sen na som khomin stage a chan te bula chuan a han zai ve ta ani he thila hmu hian Ejian chuan a ngai san pha hle a heng thila thlen zo a hian Ejian chuan Maggie I chulal ina zanria kil turin a soma an chung ko boruak chu hria se ti wang ani Ejian te inzui na chu anu lalnu pechi sia I chuan lo hria in agar te hne na chuan lo vil deuh turin a shila chuba ka chanchin chu lo zir chang turin a shil bok Maggie I chuan Ejian som na chungai to fe hnu a pom ve ta in lal in chu apan ta ani a chunga thlen chuan Ejian a khan lo bai pui ngal vatin anu lalnu pechi sia in chuan in hmu tir ta boka ti chuan zanria chu an kil ho ta ani zanria an kil lai chuan Ejian anu le lal chung ko member te chuan Maggie chu an ngai na lo ti an hmela chuan a hriat hle maya Maggie in Ejian a ngai dana lal chung ko ti dan khir le kher mei tak tak te ti to pa du thu vel a pompui thu a han soi phei chuan an huat pha hial ani zanria an ei khama lal nu pechi sia I chuan a fapa chu Maggie I ban san ngal tur chuan a shila ma se Ejian chuan lo du lawin Maggie I a hmangai thu chu anu hi a shila a hun po chu ani ne na man du na du thu te nen lam chuan a shilani hetia anin biak lai hian Maggie I kha a ho to a anu ne nanin biak hnuwa Ejian chuan Maggie I omna hotel chuwa panin po na lo chuak turin a shila heta hian an pahni chuan kal dunin an ril ru te chu anin shil to na an pahni chuan an lo in hmangai hle to hi alo ni hetia an om lai hi journalist pakhat hian lo hmu in an hriat loin thla alo lak saka atu ka chuan sanjin bu phek ma sabera Maggie le Ejian te pahni thalak chu alo lang takul mai chu chuan an ram mi pui zong zong te beng chu athleng ta hala lalnu pechi sia I po chuan lo hria in a thinrim hle mai ti chuan ama chuan an pahni in kar ti chhia dan tur chu angai to ta char char ani Maggie le sarai te chuan hotel atanga chwa chu an tuma ma se an chuk thachia ti chuan reporter tam takin an lo hmuak thupa an thla chu an lo la ta sup sup mai ti chuan man mo takin an pahni chuan an room an let le ngal ani hetia an chho tur hi zui chho ve an tuma ma se hotel staff te chuan an lo dang hlo ani an room an thleng fel chia chu Maggie pa chuan lo kolin ngai zonga nei thu te chu alo hria a apa hian ina hovat turin alo cha ani Maggie I chu thil thleng tamlu tu ka wang chuan shi omati hle mai ma se hetia shi omti taka omlai hian Ejian kha hotela chuan a hmu hlawa Ejian chuan Maggie I chu ni rei lo te peri sa zin pui turin a soma Ejian chu du viau ma se Maggie I chuan a pom thei ta lawani atu ka Maggie le sarai chu ho turin an in bwa sai to a heti lai ta khian Maggie I chuan lo farma changin phone call a dong hlol mai a hnadila khana tin thu hi lo shilin hei wang hian United States lama let le wat turin an lo shila he thuwa hria thian Maggie chu alom thona in a lungai tel tlat mai na thara ne wang chuan alom viau na a ma se Ejian a hmangai na le abula a umrenga du na chuan ril ru ati boy hle thung a hmangai nge a hna chu a thanang ti chu angai to na sa hle a reife angai to hnuwa Maggie I chuan Ejian kal sana a hna hmu chu zuma tum ta ani he thil hian Ejian chu ati lungai hle maya hei wang hian Maggie I ril ru han thlak tir po chu tum lem lawani a ho ma in Maggie I chuan lal ina kala Ejian nu hne na Ejian no pang enkol na adin chungchang chu shilatuma atira chuan lal nu pechi sia I chuan Ejian chuan ngai zong ringo taril ruwa pe emo ati a ma se Maggie I hne na changin a fapalo puitlin zia le no panga ngai to zia te chu sheta a hei hian pechi sia I ril ru chu a hne hle ani ti chuan lal nu chuan Ejian assistant
Felix chu bia in no panga enkol na hmuna chuan hruai turina han shila a hmun ti athlena thil dana hriat nuwa lalnu pechi sia I chuan a fapa chu a she thiam ta hle a tirlama a fapa in a dil lal ani nem nge na ami puinol pui tel po chu phal sak ta bokani Maggie I chu ho turin alo in sia meka heti la hian staff pakhat hian somna ron pe hlol mai he somna hi Adriana lal ani nem nge na mi tura somna hi alo ni a he somna hmu hian Maggie I chuan kal chu atum lo ngal topa ma se sarai chuan kal ngei tura lo shil ve in kal chu atum ve ta dewani Adriana chu alal ni nem nge na hun a hnai to viawa ma se ariru chu anuam thei tlat lo an in chena wanga shi omati na hi anu chuan lo sha in a the angina fapa chu support atum ve ta a Adriana chu norwak tum to lawin akal du na lama kaltir mai chu atum ta ani lalnu pechisia I chuan Maggie I omna hotel chu awapana amma omdana wang chuan ngai damte handila suba ka anrama chuan na chatok taka pek thei tur thu te shilin a hna tura asoi hi Adriana no pang enkol na a ani thua soi bokani Maggie chuan ho tur nge lalnu na pek tum chu apomang ti te chu angai to na sa ve hle a ma sia to pa chuan Adriana te ta na tho chu thlang ta ani he na hi adu em na chan chu no pang enkol na telwang ani a movie alo lang le a chuan Adriana lal ni nem nge na chu an lo manga chu hmuna chuan lal chung ko mi le sa te an om che umaya hei ba ka mi puinol pui po an tel ve nual bok Maggie ipo lo thleng ve che in a mel thatna le a moina chuan Adriana mi chu ala hle maya an pahni chuan an han in signal zewa Adriana chu lala chuan nem nge ani ta a alom zia chu Maggie ipo a shil hialani heta hian Adriana chuan Maggie chu zo na zotin abula o mangi a hoang ti chu han zota Maggie chuan abula a tur thu le no pang a enkol na a tho ve tur thu chu shilin Adriana chu a hmangai thu te a shila Adriana po chuan adam chung hun chu Maggie ne na hmana du thu te chu shil ve in movie chu a top ta ani